yang pangpar hi ainawn par kan tia kai ni tong chuan in tong in hetiang hi ainawn par in ti ve em he a kung po he mawi lutuk ainawn par kan tia ra siam tu po in I hla lo phuah tawh kha mawi lutuk ringot me sava te pawh rin tlana sava mawi tak ten sava tereuh te kha rin tlan thina mawi lutuk mawi tak ani nalh hle mai sava hram ri te boin hi ala ma deuh hlak vang ani mai thei an nan tlan ri lo mo sava no te o sava tereuh te nalh deuh khan an nan tlan thina a mawi lutuk ainawn par kan tih ngei kha ni hi a par san dan te chok hle par nen khan an ang ve deuh a pangpar hi chu ang pangpar po he an mawi bikin ka hria pangpar to phat hi chu mo he lai hin sava tereuh te kha rin thlawk kha rin tlan le lo ni mai the